Chutah chu tlang chung ngei lo zawl dur mai leh a hnuai thelh hun mai chu an han fang zung zung a. Hetia an han enfiah pah zel takah hi chuan hmuh hmaih rual lovin he tlang lian tak chung zawl khamchhawr dawh sang tak maiin a chawi chhuah vek hi hmanlai khaw hmun hlui upa tawh tak a ni tih hi chiang takin a hriat theih ta chiah reng a. Chutah ril lamah chuan an han lut a, heta chinah phei hi chuan a tlang chung lo zoh zia te chu an hmuh thiam tawh bakah hmun hrang hrangah chuan lungker leh thlan lung ni awm tak tak te chu an hmu belh leh ta zel a. Hetia an la vah ril zel lai hian an beisei ang chiahin an hma lam ralah chuan tute emaw phelian zauh an han hmu a, chu veleh Kawlkhama chu phur fe maiin a han kuk ta rai a. Chu veleh chu mite pawh chuan an rawn chhawn ta thuai a. He ni hnu hian Bulhmun khawva lupa Hranga te, Pawikhua Hriangkai khaw pasaltha Cheudura te, Hranga kawppui pa an khaw thenawm Panghmun khaw pa Khianga te kha an rawn lang ta ṭham ṭham mai a ni. Mi panga inhmukhawm ta te chuan an vaiin lusei ṭawng zawng an lo thiam na meuh mai. Pawi pasalṭha pahnihte hian inthup nan an hnam ṭawng chiah an hmang lui ngat ngat a, hei hi Darkhawpa bum nana an tih kha a nih avangin tunah zawng Darkhawpa ber a awm ta si lo hian an thaw pawh a ti veng viau mai. Kawlkhama ber chu a kik hui reng mai a, Tunah hian Kawlkhama hian an thil zawn hi an hmu tawh dawn hnaia a hriat avangin he thil an hmuh hnu lamah hi chuan midangte hi thah fai leh vek dan tur nen lam hian a ngaihtuah fel vek tawh mai a. He a rilru ver vek tak mai hi midangte tan erawh hriat phak a ni lova, Anni hi chuan an thil zawn hi an hmuh hunah chuan an panga hian pawi lal hausa tak hnenah sial leh dar tein he ro danglam tak mai hi thleng turin an sawi fel diam tawh a. Mahse kawl khama nge nge khawkhat pathlawi thluak tha tawk tak a nihna avang hian he ro tha hi ani hian pumbilh dan tur a haihcham hauh lo. Chu khaw hmun hlui ngawpui inzar dur khup hnuaiah chuan Hranga leh Khianga te faisa rawn pai chu an han chhum nghal phawt a. Chutah an rawn kal pah ram ar pachal chu an han hem tlawrh nghal sar sar mai a. Hetih lai hian an hnapui tawpna tur nia an rin tawh helai khaw hmun hluiah hian an thawveng tawk ta hle a. An chuti takah chuan kan tum kan hlennaah hian hnam tin lalte awh ruk ro tha chu kan kutah a awm ngei dawn e. Thal hmun Lalpa Zachhira hausakna chu kan rut then thei tawh ang a, chu mi hnu lamah zawng he ro tha kan thlengna nen hian hausa takin mahni khua thevah kan haw diak thei tawh ang chu. Tiin Kawlkhama chuan a rilrua a ruahman rukna hre reng chung chuan nui ver ver chungin midangte chu a cho phur nasa mai a. Heti a ni tawngkam tleuh thiam Kawlkhama'n thiam tak maia an vanneihna tur lo thleng mek a han sep rawtui vel hi midangte lah chuan an nuihpui vun hlawm a. Tunah hian an chet dan tur lah rel fel sa tluka chiang. He khaw hmun hlui hi Masang pi pu te thlah pa, thlan rawk pa khaw hmun hlui ngei nia a lan bawk si avangin an tan hi zawng hlima nuih keh reng phah loh phal rual na chi a ni miau lo a ni ber mai. Cheudura chuan a ram ar hem lai chu a han tuai vir vut a, A khai, kan rothate hian a hmunah tak min lo nghak tawh ngei tih hi kan la chian loh hi maw? A enga pawh chu ni se, Bulhmun khaw Lalpa Darzinga hi kan la dawp mai theih loh avangin a tupa lah kan la kawl rih a ni ta ber a. Ani Bulhmun Lalpa hian rothawmna khaw hmun hlui dik tak hi a hriain a lang reng si a, tunah kan tlak luhna lai hi khaw hmun hlui zawng ni meuh mahse a tih chian nan Bulhmun Lalpa hi kan dawp leh a ngai mai thei e tih leh Bulhmun khawval upa Hranga melh chu a han rual a. Chu veleh Hranga chuan kik sung pahin a lo melh let zuk a, I kam thawt hi a dik teh kel e ka ti. Kan Lalpa hian a tupa hi kan tlangval te kutin a la zawng ru reng a, kan heti takah chuan a tupa taite ngei hi chawchah ta ila kan Lalpa hi i thlem chhuak teh ang u tih hi ka la rawt duh che ve a rawn ti ve leh ta a. Mahse he an rawtna hi helai khaw hmun an chin leh fe hnuah an hlawhchham takah tih thu-ah an inhnemna a ni rih a. Hei vang hian anni ho hian Bulhmun Lalpa Darzinga tupa hi la thuhruk bo rih hi an tum a ni. Tunah hian thil kal dan a lang reng tawh a, Bulhmun Lalpa Darzinga hian pipute hmun hlui hi a hre nual tih an hriat avangin a tupa hi Pawi Pasaltha Cheudura leh Lal Darzinga khawval upa Hranga te Khalhriang khaw pasaltha Phungsata leh Panghmun khaw pasaltha Khianga te ho hian an ru chhuak a. He mipa naupang hi a pu Laldar zinga dawpna hmanrua atan hman hi an tum hle a. Hetih lai hian Kawlkhama leh Darkhupa te hian an khua hi an kai ve tak avangin Kawlkhama hian he mipa naupang bo danah hian rinhlelhna a nei ta riau mai a. He a finna avanga a thil rinhlelh hi Hranga leh Khianga te hian an lo man fuh ta chat a, hetah chiah hian Kawlkhama hi pasaltha huaisen tak a ni ngei tih lah an chian tak bakah Darkhupa lah mihring rorum a ni ngei ang tih hi an hmu thiam ta tlat mai a. Heta chinah hi chuan Hranga leh Khianga te hian Kawlkhama hi an be ru ta thuai a. He mi hnu hian Cheudura leh Phungsata te pawh biain tunah hian hetiang hian tum thuhmun an nei ta a. Hetia thuruk khat neia an han inkawm ho takah hi chuan anni ho hi sa in ang, tum in ang an ni ta bawk nen an inkawp mi ta riau mai a. Mahse Kawlkhama ber hian an nau Darkhupa hi a huphurh tak tlat avang leh an ro zawn hi a ruk tein Darkai Lalpa Ngurlinga nena an intiamna avang khan pumbilh a tum zui ta tlat a ni ber a. He a kawng bil turah hian Darkhupa lah a duh aia hmain dah bo a duh ta thut a. Mahse amah ai mahin Phungsata chu a lo hmanhmawh tak avangin A tawp thlenpui hnua thah mai a lo rilruk lai khan tunah hian tiang hian a uaina hrui kha an chhah sak ta kha a ni a. Mahse hetia a sangawi zawnpui te nen helai an tum hmun ngei an thlen khawm hnu hian Cheudura ber hian Bulhmun Lalpa Darzinga hi dawp leh a helai hmun tih chian leh ngei hi a rawt ta tlat mai a. He a rawtna hi midangte pawh hian an thlawp zui ta riau mai a, mahse Kawlkhama hian helai hmun hi kalsan a la ui riau avangin ni thum chhung tal chu helai hmun hlui hi chan chilh phawt an rawt tlang leh ta a ni. Chu chuan an han bar zawh chuan ro an han rel a, heta an rel dan chuan Kawlkhama duang ngei khan helaia thlan hmun hlui leh lal in hmun te hi bih chian an tum ta a. He an rawtna ang hian chet an han la zui thuai a, hetia an vah darh hnu hian an beisei ang ngeiin Lalmual ni ngeia lang te leh thlan hmun leh lal in hmun te ni ngeia lang te chu an hmu ta a. Chutia an duhna lai an han zawn hmuh takah chuan an beisei hmun ngei Lal in hmun sum hmun awmna zawn chu an han kil lai a. Heta chinah hian helai lei hi ngawrh takin an lai ta nghauh nghauh mai a. Tlai lam thlenga an laih hnu chuan Lalchhungkaw zinga mi tu emaw tlan ni ngeia lang chu an lai fuh ta ngei a. Heta chinah hi chuan anni ho hi englai pawhin an keh hui reng hi a ni tawh mai a. Mahse khuain a thim hnan tak avang chuan riah hmun an han sual leh a, he mi hnu hian zan lamah pawh chawl lovin meipui cheh hnanin lal insum hmun hnuai hi an lai zawm leh ta a. Hetia chhun zan zawma an han laih takah hi chuan a tuk zing lamah chuan hlum bel leh eng eng emaw an lai chhuak ta nual a. He mi hnu hian hlumbel inphumna chin chhung lamah hian hlumbel dang lian zawk te pawh an hai lang ta nual mai a. Mahse an chau ve ta deuh nge ni? Khua a rawn var hnu chuan tukthuan ei bawl pahin an han chawl a. Heta chinah hi chuan Kawlkhama pawhin he ro tha te hi an hai lan ve leh a, che nghal phat thei turin englai pawhin a hriam hrei te chu a vuan ru zauh zauh tawh mai a. Mahse he mini tukthuan bar zawha hna an han tan leh hnu pawh hian lumbel dang lian tak tak te chu an vuak keh tam tawh nen a chhungah chuan ruhro mawih tak tak leh tuibur lu te, vaibel lu leh dar dawhkilh te leh milu lak chem ni awm tak tui ek chhe vek tawh te tih bak chu hmuh an nei ta hauh lo mai a. Heta chinah hi chuan tlan hun dang lei leh te chu an han rawt a. Mahse khawi lai emaw a tlan hmun dang an han lei leh lai an kai tirh atanga ni hnihnaah pawh chuan thil danglam an hmuh chu sawi loh ruhro mawih tak tak leh hmanlai hmanrua eng eng emaw te bak chu an hmu leh ta chuang hauh lo mai a. Heta chinah hi chuan Kawlkhama mawlh chu a tang ru hru tawh mai a, hei vang hian a tira cheu dura rawt ang khan Bualhmun Lalpa Darzinga thuthup te chu dawp chhuah zai an rel tlang ta a. Mahse heti rual hian helai hmun hi tuma hriat loh tura kalsan erawh an la tum fan a. Bualhmun Lalpa Darzinga hian helai bawk hi a lo kawh hmuh theih avangin helai hmun hi tu tan mah kai ve an phal hauh lo. Hetih lai hian helai atang hian Bualhmun khualah khawhla lua a ni lova, hei vang hian a ni thumna zanah hi chuan Bualhmun chu an vaia pan phawt chu an rel ta a. Mahse Bualhmun hi an vaia luh erawh an tum lova, Valupa Hranga leh Khianga te hian khua an luh hnuah midang zawng te hian Laltupa Taite hi an chheh vel ngawpui hnuaiah an lo tawmpui ang tih te, anni Hranga te hian an Lalpa tupa awmna hi an hre thawi anga an sawi hnuah chulai hmunah chuan Laldar zinga chu hruai dan an zawng ang tih te chu an rel dan a ni ta a ni. Darkhupa harh hlawl chu a hma aiin a lo zia ta deuh a. Darkhupa hian kham chhawr dawh atanga a tlak thlak hnu khan ngawpui thing zar karah a tla thla lam kha a inven teh nen hnuai lamah thingtu luangah a bet a sawh avangin a harh zui hlei thei hlek lo mai a. Hetia a han insawh tirh a, vaih ruaia a harh hnu hian a dul vei lam pawp hawk dawm chung chuan a chhaka lungpui karah nikhaw hre mang lova a vah chhoh hnuah tun hi a vawikhat harh lehna a ni. Heti chung hian a bek hliam avanga a lu la hei chu avang chuan a hriatna te chu a tawi tuk mai a. Mahse mihring rorum leh buluk nghut mai Darkhupa hian thih hi a tum lo hle a. Hei vang hian a thlang lawka lui te thim ruih maiah chuan tui in tumin a han vak thla ta a. Hetih lai hian khualah chu a thim phui mup tawh mai a. A hetih tawh lai hian ni thum ngawt chu a pum lam la inhraitu a hmu ta lo bawk nen a ril fang pawhin a rawn tur kal ruih ruih tawh mai a. Chu veleh a rilṭam zia te chu a han inhre chhuak thut a, a heti takah hi chuan a chhaka hruipui chu a chhawk hram hnuah a zik no te chu la vaih chu chung chuan a han keih ta mawlh mawlh a. He mi hnu hian lui te tui chu a han dawt leh hram a, a chutih takah chuan a mit khaw hmuh chin pawh chu a thui ta deuh va. Mahse he mi zan hi chu la tawmhnim a ngaiin a hre riau a, hei vang hian a tawmna ngaiah bawk chuan a vah chhoh leh hnuah a hliam laia hnawih tur ramhmul damdawi te chu a hmuh ang ang a kal pah chho ta nual a. He mi hnu hian lungpui hnuai lai lumah bawk chuan a han lut leh a, hetah hian zankhua zaka mut tumin a thu mu zui leh ta rih a ni. A tuk zing fir khawla thim chhalh laia Darkhupa harh hlawl chuan a rilru chu a hmang thei ta bawk nen, Kawlkhama thil tih dan mai mai chu a inseh ruh phah nasa ta ngat ngat hle mai. He pathlawi lungfing hi a fin tak mah mah bakah verthernain a bual nut tawh avangin hetiang hian a lakah hian a che tih hi a hmu thiam khiau mai a. Mahse Darkhupa hian engvangin nge an thil zawn hi a tel lova zawn hmuh a duh a, engvangin nge pawi ho te kha a thurualpui tak tihah te chuan a rilru chu a sawr bing zui ta hle a. Heta chinah chiah hian he an thil zawn hi Kawlkhama te hian lo hmu ta pawh ni se an Lalpa Suaklula kutah chuan a thleng lo tawp ang tih hi a ngaihtuah kai thei ta tlat mai a. Heta chinah hi chuan an Lalpa tana a rinawmna nen a thinrimna chu a sovin a so bulh bulh hi a ni ta ber a. Mahse Kawlkhama mai bakah pawi pasal tha te kha an fin tawk avangin engkim hi rilru fim theih tawpa a ngaihtuah hmasak zel a ngai tih hi Darkhupa hian a rilru siam dan a ni. Darkhupa hi a tlakna lamah khan engti kawng mahin a dam chhuak leh tawh lovang tih hi Kawlkhama te ho ngaihdan hi a ni a. Hei vang hian Kawlkhama lah a ngaih a tha tawk bawk nen, a thu reh rukpui te nen an han khawsak ho takah hi chuan a thawveng tih piah lam a nih tak hial kha. Mahse mihring rorum Darkhupa hian a tawp thlen hma chu thih a tum lo hle kan tih tawh ang khan tunah hian a harh tha leh hle tawh a. Hei mai bakah he mi piah lamah hian a mal tlak tawh dawn avangin tumah hi chhuah a tum lo chiang hle a. Hetih lai hian a tana rohlu zet mai. Tuna a hriat loh ral pakhat vun a kawl tha then mai hian a tan kawng thui tak a kawh hmuh dawn ni pawhin a hre khiau bawk a. Mahse he thil hian a tawp thlenpui tur chuan ral hote kha a hriat fiah vek an ngai a, he mipah hian Kawlkhama te ho pawh a zawna thah vek an ngai dawn tih pawh a rilru luahtu a ni a. A hetih takah hi chuan Darkhupa mal tlat tur hi a hma bak a ko ta hle a, mahse mihring rorum leh rilru khauh Darkhupa nge nge zawngin a tum hi hlen turin inrintawkna a tlachham hauh lo a ni. Darkhupa chuan ram thei a hmuh ang ang te chu a han dap khawm a, chumi hnu chuan a theih tawka tam a ei hnuah a thil ngaih pawimawh ber mai A sahniama mihring vun zial chu a han dap leh ta rak rak a. Chutah ngawpui hmun thenkhat a ni zung rawn lut ah te chuan rei vak lo a han tho va. Chu mi hnu chuan uluk taka a bih vang vang hnuah tha taka zial lehin hmar lam panin a chhuak ta a. He mi ni hian a kal thui hle a, tlai lama riah hmun tur a han dap lai te chuan Kawlkhama te hovin an lawn chhanna kham chhawr dawh chunga tlang chhip zawl zau zet te kha a ral thlir thei ta a. Mahse tunah hian a hnuchhui lai a hriat loh ral hote hnu hma awm kha chu a hmu zui mang ta hlek lo mai a. Mahse Darkhupa hian beidawnna rilru a insiam ve ngai loh avangin a hun tak thlenna tur hian a thapui leh a rilru hi a chawlhtir phal tawh hauh lo. Chu mi zan chuan hnuai lamah pawh mutmu pawh tuah duh lovin ngawpui thingzar kar chung lamah him taka thut mut theihna lai turah a han lawn a. Hetia chung lama riahhmun a siam takah hi chuan he mi zan hian tui zetin tibuaitu awm lovin a han mu tlaivar leh ta thak a. Hetia a duh tawk maia a han mut zawh hnua a tuk zinga a han thawh leh lai phei hi chuan a harh ta kek kawk hle a. Heta chinah hi chuan pasal tha dik tak Darkhupa mi zia hi a nihna tur dik takin a rawn lang leh ta nge nge a. Chutah khawvar tir eng ruai tawhah chuan hmar lam zelah a han tla thla leh a. Hetia fimkhur taka a han kal zawm leh hnu chawhnu herah hian ngawpui hmun chah zetah a lut ta a. Helai ngawpui hi an kal lama ngawpui upa tak tak ang tho khan a lo thim leh hle mai a. Hei mai bakah tumah an la lut ngai lo ni awma rin theih turin lei reng rengah te chuan mihring hniak hnu a lang lo hle a. Mahse hmun thenkhatah sapui hniak leh sava lam te tlatna hnu erawh a awm nual a, hei mai bakah hmun khatah phei chuan tumpang hniak hlui te a lo awm nual mai a. Mahse Darkhupa tan chuan salian ai mihring an pawimawh a, chu mihring te chu sa aiah a veh zawm an ngaih miau avangin Darkhupa hian engdang a ngaihtuah rih hauh lo. Lusei rawl thar thluak tha leh huaisen bawk si Darkhupa chuan a ngaihtuahna te chu a hre reng a. Tunah hian che dan tur lah a rel fel tawh vangin a mi um te tan hi chuan a hlauhawm viau vang le. A tlak luhna ngawpui chu fimkhur zet maiin a han lut thuk zel a. Tunah hian he ngawpui hi a pel mai dawna a hriat loh avangin riahhmun tur pawh a thlek zauh zauh reng tawh a. Mahse hmun thim deuh lai, thing lian tak tak kar a han luh lai chuan a beisei loh zetin a piah tlak lam hretah chuan silai a rawn puak ta dawp mai a. Chu veleh chhak lamah tlan chhoh zauh pah chuan a han kun hniam vat a, hetah hian silai mu hian Darkhupa dinna zawn chiah a lungpui pakhat chu a thawi khem hlawk nghe nghe a. Chutah a chhak lam atang chuan silai mu rawn kalna lam chu hniam taka kun chungin a han thlek leh a. Mahse hetia a thlek lai hian chhimthlang hret atang chuan thalfang a rawn thlawk leh ta zawk a. He thalfang hian Darkhupa dar chu a rawn thawi thi ta thuat mai a. Heta chinah hi chuan amah rawn kaptute hi mihring mit tha tak leh beng pawh tha zet an ni ang tih hi a hrechiang ta hle a. Hei vang hian Darkhupa hian heng mite hi thah ngei an ngai dawnin a hre ta riau mai a. Chutah a piah maia lungpui pakhat phenah chuan a han tawlh lut a, helai atanga tlak lam a han bih leh hian thalfang rawn kalna lai awm velah chuan thing lian tak tak, a zung thlar ngawt pawh mau tlawn chan ve ai aia sanga ding thuau mai hi a zuk hmu ta a. Chu veleh lei hrulah ramhrui leh thingchawr hnah karah te chuan a han tawlh phei hret hret a, chutah chiah chuan a beng tha zet mai chuan Chung thing zung thlar phena mihring tawng thawm chu a hre ta vuai vuai a. Heta chinah hi chuan helai thing zung thlar phena tumte hi pahnih an niin a hria a. Hetih lai hian silaia rawn kaptu erawh kha chu thlang lam zelah mar hawiin a kal niin a hre thung a. Hetah chiah hian helaia lo tumte hian amah hi lo dan tumin an lo chang niin a hre ta riau mai a. Chuti a nih chuan heng mite hi Kawlkhama te ho nen an la awmkhawm laia ral rawn che ta te kha an ni ang tih hi a ring ta riau mai a. Chuta chinah chuan a thapui tang ut tawh chu a kal ṭalh ṭalh tawh mai a. Khang mite khan a thil duh an kawl avangin tunah lah hian an ni zawng hian a vak ngei tlat mai a. Heti lai hian a beisei aia hmain tunah hian a zut tawng leh ta nia a hriat tawh avangin tunah hian Darkhupa hi a thisen kal vel pawh a luang rang zaih zaih hle a ni. Darkhupa chuan ngawpui thim ruih hnuaiah khawtlai lamin a tih thim zualna karah chuan chhak lam a han pan hret hret a. Hetih lai hian a mi veh te pawh hian phun leh zauh pahin an chet dan tur chu an sawi ve nge ni? Heta an tawng thawm hi Darkhupa beng chuan a chhui fu chiang leh ta hle a. Chutah a chhaka ram hrui lian zet zet leia inchap kawi zek zuk te chu a han vuan da da a. Chu mi hnu chuan a tawmna lam lepa lungpui pakhat chu a han thlek leh ta vang vang a. Chu mi hnu chuan a tum dan chat chuan ramhrui chu hla fe mai a, a zawmtu ramhrui zawng zawng che luai khawp chuan a han thih ngheng mai a. Chu veleh chung ral pahnih te pawh chuan chung ramhrui che suau avang chuan rawn lan zawk pahin thal ngul kuai sa chungin an rawn thlek nasa ta mai a. Mahse hetia an rawn bih lai hian a thapui tawpa a thal ngul lo kuai sa rengtu Darkhupa chuan a thal fang chu a han thlah ta zawk mai a. Hetih rual chiah hian a rawn hnai zawk chu ke van vawr thawh khawp a chiangin a thal fang chuan a hnawl hlawm nawlh mai a. Chu veleh pakhat zawk chu thlang lamah a petek pil thla nghal hmak mai a. Ani hian a thianpa hi thlawp zui awm tak a nih laia a tlan chhe ta mai hi Darkhupa lahin a um chak thla hle mai a. Mahse he mihring leh a hma lawka silaia rawn kaptute kha an hnu hma lan danah kawilai emaw pana kal an ang ta hle mai a. A hetih takah hi chuan Darkhupa chuan a ni thah ruang enfiah tum chuan a let chho leh ta a ni. Darkhupa chuan a ngaihtuahna la tlat tawhtu ser awmze nei tak avang khan he pa hi a thai let hneh hle a. Mahse he pa hian a beisei ser awmze nei engmah hi a lo pu tlat lo. Hetia a bih fiah hle hnua engmah a hmuh tak lovah hi chuan a mi thah pa hi a mi zawnte zinga mi kha a ni ta lo em ni ang tih te chu a ngaihtuah ta hial a. Mahse mak deuh chu anni ho hi an inven tawn tlatna piah lamah hian heng lai velah hian a huhova kal ta lovin hetia a tlan chhe hmasa tur an inruat tlat mai hi mak a ti ve ta hle mai a. A tirah hriam keng tha ber silai kengtu kha an tlan bo tir phawt a, chu mi hnuah ani hian a um zui an hlau tih hriat zetin hetiang hian an lo chang zui ta tlat mai kha a ni a. He mi hnua thil thlen dan lah hi mak a ti tulh tulh a, mahse heti khawp hian heng hote hi fing ta mahse Darkhupa hian an tum pawimawh tak hi a hmu khiau tawh tlat mai a. Anni hian pan lam nger nghatin hnu hma an hnuchhia a, tunah hian silai keng leh a hnua tlan lian ta te tlanna lamah hian he mite pahnih hniak hnu hi a insi chat chat tih theih deuh thaw a ni tlat mai hi Darkhupa finna hian a man thiam pha tlat tawh a. Hei vang hian a rin dan aia hmaah ral hlauhawm tak te hi a tawk dawn ngei tih hi a hre khiau a. Chuti a nih chuan Lusei rawl thar rorum Darkhup atan chuan a duh a hmuh kim theihna tur kawng a inhawng dawn hnaiin a lang ta a ni. Khawthim zet tawh hnuaiah chuan Darkhupa chuan riahhmun tur a han zawng leh a, tunah hian he a mithah ruang hi a thiante hian an rawn zawnga a rin tawh loh avangin a rilru pawh a muang sar tawh a. Hei hi a tichiangtu lah a hre ru khiau va, He pa pang velah hian ser danglam tak a zawn chat tawh hi a awm miau lo avangin Kawlkhama te nena an la awm ho laia a mithah te ruang an rawn zawng leh thuai ang khan ral ho te hi an thianpa rawn ngaihven tur hian an rawn lan leh mai hi a rinawm tawh hauh lo. Mahse ral ho te hnu hma hi zana chhui chi a ni lova. Hei vang hian he mizan hi chuan ngawpui awptu Lalpa ah hian a tan hnuah a tuk lamah chet lak leh hi a tih mak mawh a ni tawh a. Mahse hetia chung lam thing zar kara a han tawm fel hnu hian a rin loh deuh maiin chhak lamah chuan tute emaw thawm ni ngeia lang a hre ta tlat mai a. Chu veleh Darkhupa chuan muangchanga chhukin thawm a hriatna lam chu a han chian ta a. Chutia a han chian takah chuan he ngawpui hnuai chhak lama lunghmunah hian a aw hriat tawh ngei mai. Bulhmun val upa Hranga aw leh a kawppui pa, an khaw thenawm pa pa pakhat te aw ngei kha a hre ta tlat mai a. Anni pahnih hi zawi theih tawpa inbia an ni chung hian Darkhupa hian an phun kar laka an aw chhuak thum bal bal thin hi a hai hauh lo. Rei lovah hnai zawkah a han veh chho va, mahse heti a han veh hnaih hle tawh lai hian a mi duh Kawlkhama emaw, Phungsate te tawngthawm emaw a hre hauh lo. Anni pahnih ngawt hi zan rei tak thleng an inbia a, mahse he an inbiaknaah hian a tana thu pawimawh tawp khawk tur Bulhmun Laltupa hi anni ho hian an thukru a ni tih an sawi thawm hi Darkhupa hian a hre ta a ni. Darkhupa chu a thil hriat chuan a ti thinrim hle a, Khawkhat val upa ve meuh si heti khawpa hranga rilru piang sual mai hi a mipa zia lo hle tih te, a thurualpui pa lah pa fel awmpui si hetianga khawkhat lal meuh an bum a, khawtlang an ti mang ang ta mai hi zawng Lusei hnam te zia atan chuan a mak lua e tih tur hi niin a hre hial mai a. Tunah hian heng mi pahnihte thil tih lah hi a rilruah a vawng hmiah mai a, anni hian he Laltupa hi a awmna lah an hria ang tih a chian reng tawh avangin Darkhupa tan chuan tih hma bak a tam ta kher mai. Heng mite hian Bulhmun khaw Laltupa chu an pu bo ngei a, mahse hei hi engvanga ti nge an nih tih lam hi chu a hre zui thei ta hauh lo mai a. Hetih lai hian anni lah hian Bulhmun Laltupa an ruk bo tak thu ah a tih zui dan tur tha an rel dun zui hlek lo mai a. Laltupa chu a dam tha nia an hriat thu leh an khawkai dan tur bak an sawi zui ta lo hian Darkhupa tan chet dan a ti harsa zual ta tlat mai a. He mi piah lamah lah midangte inhnamhnawih an awm em tih te chu Darkhupa tan hriat phak a ni lova. Anni hian midang hming lam lah an neih zui loh avangin Darkhup atan hian he mite hi thah nghal law law duh viau mahse thah a rem mai dawn tlat lo. Darkhupa hian Laltupa an dahna hi a hriat miau loh avangin Hranga leh Khianga te hi a that ngam lo a ni rih ber a. Anni chauh hian Laltupa awmna hi an hria nia a lan avang hian anni hi a thah mai zawngin Laltupa hi a bo hlen dawnin a hria a ni. Darkhupa chuan an awmna chin chu hriat zel duhna a nei ta tlat a, he ngaihdan a neih a chinah hi chuan Hranga leh Khianga te hi chhui zui pawh a duh tan ta a. Mahse hetih lai hian zan tir lama a mi thah te hi chhui zui thuai loh chuan anni hian a thil duh hi an kengin a hre bawk si. Tunah kher hi chuan Kawlkhama khan phatsan ta lo se tha tur tiin Darkhupa chuan ngaihtuahna a seng ve hial mai a. Ani khan rilru dang pu lo ngat sela chuan kawng hnih hi an chhui ve ve thei ang a, chutah chuan an tan hmasawnna leh thil ril zawk inthukru tlat pawh an pawh mai tawh ngei turah a ngai a ni. Darkhupa chuan Hranga leh Kianga te riahhmun bul hnaiah chuan chunglam thingzar karah riahhmun a zawn chilh hmiah mai a. Hetih lai hian anni pahnih hian mei pawh chhuah lovin lungpui kar rem lai leh him tur chu riah nan chuan an bel nghal chawp mai a. Hetia an khawsa vel lai hi tu emaw in a chang reng tawh a ni tih lah hi anni pahnih hian an hre lo chiang hle a. Hei vang hian an han inkawm vel pawh an hlim dun phian tih hi a hriat viau mai. Anni pahnih hian an hausak hun tur an sawi dun nasa ber a, hetih lai hian Darkhupa pawhin Kawlkhama nena an thil zawn ngei kha Hranga leh Khianga te hian an zawng ru ve a ni tih hi a hre reng tawh mai a. Mahse Laltupa an ruk ngawtna chhan kher kher hi chu a chhan awm a hre pha lo hle a, hei tak hian Darkhupa chet dan tur zel pawh hi a ti thuan awp zo dawnin a lang riau mai a. Mahse mipa ah pawh mahni hmazawna harsatna awm reng reng ngam sat maia su zel mai mi Darkhupa finna hian tute pawh hi a lehkhalh chho tan mek tih a lang tan a. Mahse he thilah hian thisen erawh a luang ral hnem dawn tih hi a chiang telh telh thung a ni ber mai. Darkhupa chuan a rilru a han hmang vang vang a, tunah hian duhthlan tur kawng hnih a nei a, khawi zawk hi nge a chhui hmasak dawn tih hi a tan hriatthiam har a ni tlat mai. A hriat loh ral te hian a duh an kawlin a hre tlat a, chu chu chhui mai theihin tunah lah a lan reng tawh avangin Darkhupa hi a tha pawh a tho hle tawh a. Mahse hetih lai hian Hranga leh Khianga te hian pawi lian tak an khawih a, he an pawi khawih lah hi tu tan mah hriat theih loh khawpa thup a nihna piah lamah an khaw val upa kha chen a khua zawng zawng ten an mi rin ber lo ni tawh thin hi Purhmun Lalpa mai ni lo khaw mipui te pawh hian hetiang thil hi a ti duh ang tih hi an ring dawn hauh lo. A hnuai lama anni pahnih mu hnar tlak tlak reng chu Darkhupa chuan a han thlek vang vang a. Chuta chinah chuan anni pahnih chu engvanga Laltupa chu ru nge an nih tih leh engtia tih zel nge an tum tih chu man phawt a dawt chhuah vek mai chu a rilruk ta a. Mahse he rilru a put rual hian thil harsa tak a awmin a hria. Anni pahnih Hranga leh Khianga te hian an thil tih pawi lian tak hi an sawi duh a rin lohna a nei leh ta tlat a. Hei hi a chianna lah a lang reng a, Hranga leh Khianga te hi an khua ah pawh pasal tha tia chhal ngam an nih bakah lal meuh chunga pawi lian tak an tawh avang hian dawt chhuah theih ni a, an lal hremna an tawh mualpho zui vak ai chuan a lakah hian thih thlenga zep ral pawh an duh dawnin a hre ta riau mai a. He an nizia a hriat ruk tlatna avang hian a ngaihtuahna pawh hi a dikin a hre reng mai a. Chu mai bakah dawt chhuah lova an thih mai phei chuan Laltupa hi a bo hlen anga a awmna hriat loh hian a thi hlen ngei ang tih pawh a ngaihtuah hmaih hauh lo. Hei vang hian a thil duh hlu em em ai hian mihring nunna nge nge Burhmun Lalpa dar zinga tupa a chhan theih nan hian he lam hi buaipui hmasak zawk a tum fel ta a ni. Sawi tawh ang khan Burhmun Val upa Hranga leh Hriangkai khawpa pakhat te hi mihring neu lo tak an khua ve ve ah pawh an lalte mirin ber leh dai do an ni ve ve a. He an pasal thatna hian mipa takin luhlulna pawh a pe nasa ang tih hi thil chiang sa a ni. Hei vang hian Darkhupa hian anni pahnih hi man ta pawh ni se, anni pahnih hian an thih thap thlengin Laltupa an suasam dan hi an zep ngam ngat ang tih hi a hrethiam pha tlat mai a. Anni pahnih hian an thuruk hi an sawi chhuah vaih chuan an lalte leh an khuate lahin an chil hlum ngei ngei dawn tih lah hriat sa. Darkhupa lahin that ta ngawt pawh ni se, amah Darkhupa hian khawkhat val upa meuh a that hi dem a la hlawh ngei ang. Leido an nei lova, Hetiang karah hi chuan khawkhat mi pawimawh te meuh hi chu inthahsak ngawt mai hi thil thiang lo tluk a nih avangin Darkhupa hian dawt chhuak tak tak si lovin a mualpho hlen thei tlat mai a. Hei hian a rilru hi a tingawl tawt hle a, hei vang hian Laltupa a bo hlen lohna tur ni si, heng mite hi hremna pek theihna tur zawng si a chet lak hi a ngaih tlat tawh avangin Darkhupa hian ralrel fing taka chet a ngaih phah ta a. Hetih lai hian Darkhupa hian a thil chhui kawng dik tur lah a man pha tan a ni tawh a. Tunah hian a mi thah tak thiante tlan liamna lam hi chhui zui ta ngat sela chuan a rilrua a vei ngei mai. A sahmima mihring vun zia la ser awmin a zawmpui ngei tur ser dang putu tu emaw hi a chhui hmu leh ngei ang le. Mahse sawi tawh ang khan mihring nunna nge nge pasal tha takin Laltupa hi chhanchhuah phawt a duh ta ber a. Hei vang hian Darkhupa hian he ni zan la la hian Burhmun khua chu pan thuai a tum ta a ni. Darkhupa chhuak leh ta chuan ngawpui thim zet hnuai chu a kal sawt lo ve hle a. Hetih lai hian Hranga leh Khianga te hi thah mai duhna a nei leh thut thin bawk nen, hmui pet fan chunga a milu lak chen fawng vuana din chat chat chang lah a ngah ve ta hle a. Mahse thil thui tak a ngaihtuah a. Sawi tawh ang khan he mite pahnih hi pasal tha hrap hrep hrawp an nih ve tlat avang hian an thu kal dan hi an zep hlum thak duh mai dawn tih mawlh hian a rilru hi a kap ru reng mai si. Hei vang hian thah duhna rilru a neih apiang chuan a thinrim so bulh thin chu a thunun leh thuai thin a. Heti a nih loh hi zawngin Darkhupa hian vawi tam let leh a tum fo avangin thil tha lo zawk a thleng dawn tlat tih hi a lang fo mai a. Mahse a ngaihtuahna thui zawk hi a hmang lui zel a. A hetih chinah hi chuan chak takin ngawpui hi chhuahsana bul hmun khua thlen thuai hi a ngai tih hi a ngaihtuah lui thei ta a. He a tumna avang hian kal pawh a kal sawt ta hle a. A hetih takah hi chuan tukthuan bawl hun awm velah bul hmun khawdai chu a lut thei ta a ni. Darkhupa dai lut ta hlawl chuan kawchhung lam chu a han thlek zui vat vat a. Hetih lai hian khawnu hote zing buh deng thawm leh tualah naupang rak te chai thawm pawh a hre riai ruai a. Hetia a thei tawpa chaka a kal hnua dai a han thlen hnu hian Hranga leh Khianga te riahna lai ngawpui kha a han ral thlir leh a. Hetah hian kha ngawpui hmun kha bur hmun kha ram valh chin pawh a lo ni lo tih leh ral atang chuan hmuh thiam har khawpin khalai ngawpui kha a lo inthuk ru tih te hi a hre leh ta zel a. Heta chinah hi chuan a hriat loh ral ho te pawh khan ka hmun an lo thlang kha fing a ti ta hle a. Anni bakah Hranga leh Khianga te pawhin he ngawpui luhna chang an hria hi mak a ti ta deuh hial bawk a. Mahse hengte hi ngaihtuah zui a hun tawh lo va, heti rual hian he ngawpui danglam zet hi ral atang pawha a chhinchhiah theih nan a zir lawk chu a ni ta ber a. Hei vang hian mina zawngin an thlir thiam mang loh tur kha ngawpui kha Darkhawp atan chuan ngil tak pawha pan theih a ni ta a ni. Darkhupa chuan muangchangin bul hmun khawchhung chu a han lut a. Chutah Lalmual chu ding taka a pan hnuah mualkil thenkhat nilum aia tual vela an tute nena lo chai laih laih te chuan a hma ni sarih liam ta vela an khua rawn kai tawh he khual lusei rawl thar hi hmelhriat biak takin an lo be sap sap hlawm a. Chutia an ninhawihawm tak leh hmelhriat biak taka an lo biak takah chuan Darkhupa pawh a thla a ngam ta zan mai a. Ani hian mualkil te hi tha taka a chhan let hnuah an lalpa Darzinga chu hmuh a duh thu a sawi ve ta a. Chu veleh a mualkil biak mek pahnihte chuan phawk deuh takin an melh nghal khiau va. Hetih lai hian he rawl thar hian a kal lama a kawppui pa Kawlkhama lah kha a rawn hruai let ve loh avang hian anni ho hi an ngaih a tha chiah lovin a hre deuh riau mai a. Mahse he rawl thar mitmeng fim kak mai leh mi huaisen a ni tih chhiar theia langah hian thil dik lo engmah a awmin a hre lova. Hei vang hian pakhat zawk chuan lo chhang ve lehin zing hun thawl a neih lai tak a ni hial awm e. Kan Lalpa hi a tupa avang hian a tar bawi bawi a ni ta ber a. Kan hetih lai hian keini tak pawhin kan hnem vak ngaihna hre ta hlawm lo chu a zan lam lunghnur hunah meuh phei hi chuan kan lenpui zan tin hi a ni ber e tih leh Lal in lama kal tura sawm chu a rawn rual ta a. Darkhupa leh Mualkil Pu Chala ten Lalpa dar zinga in an han luh lai chuan an famo leh Lalnu te chauh chu an inchhunga awm chu an lo ni mai a. Anni nufa hian Darkhupa te pahnih chu hawihhawm takin an lo chhawn thuai a. He mi hnu hian Lalnu chuan an Mualkil Pu Chala hnenah chuan Lalpa chu a la mut thu leh a harh tawh nia a hriat thu chu a rawn sawi ta a. Chutah Pu Chala chuan Lalnu chu a han hrilh ru sap a. Hetia eng thu emaw a hrilh hnu hian Lalnu chu khumpui lamah a lut phei ta thuai a. Rei lovah Lalpa dar zinga ngei chu a hmela lungngaihna langsa tlat chungin a rawn tho phei chhat chhat a. Hetia a rawn tho chhuak lai Darkhupan a han hmu zet phei hi chu Darkhupa meuh pawh a rilru a hreawm ve lek lek mai. Laldar zinga hi ni sawm vel lek chhung hian a lo tar bawiin a lang ta hial a. A chutih takah chuan a mitmeng te lah chu mitthi te khaw kawng kai mai tur tih inhresa ang maia dul hi a ni hial mai a. Chu mi piah lamah a lalpuan te thleng chuan a silh vel mai mai a nia nge tih turin a tawp tap mai a. He a mi ze lang reng hi dar khupa mai ni lo, a khaw mipui te hial pawhin an hmuh thin avangin. Lalnu leh a fate hial hian an zilh fuih ru fo thin a ni. Laldarzinga chuan Darkhupa chu nelawm takin a rawn nuih khum sak a. Mahse a nui lui hram tih lo hmu rengtu Darkhupa hian Lalpa Darzinga lungngaihna mittui hi a hnai hle tih hi a lo hmuh hmaih hauh lo. Chutia a la en reng lai chuan Laldarzinga chuan Darkhupa chu a rawn hui zauh va. Chutia thubilh tha te min thawt hmuh dawn takah chuan khumpui kawm thim lam hi i han bel teh ang hmiang. Ual au taka thubilh insih hmuh teh fo hi zawng a leh pun hluai duh ngai a. Bangrel te hian beng an neih miau avangin khumpui lam chu hi a him ngai e, a rawn ti zawi ta sap a. Chu veleh Darkhupa chuan tim deuh takin a han zui a, mahse heti a tim hle lai hi Lalnu hian a lo hmuh reng avangin tlangval Lalduhna chu zum hreh hauh suh la, a tha zawk ngai a nia, tiin a rawn hrilh ru ta sap a. Chuta tang chuan Darkhupa pawh chu khumpui kawmah a han thu zui thuai a, hetih lai hian Mualkil Pu Chala leh Lalnu te, an famo te, An tupa bo ta Taite nu te ho chu an lo inkawm ve mek bawk a. Chutah Lalpa Darzing a rawn hawi chhuak zui ran chuan Darkhupa chu a rawn melh leh khiau a. Khai le tlangval, i duh duh chu sawi tawh khai. Kei hi ka che zia a lam lam ka rilru hrehawmna hian min ti lang nel awm fahran ta lo nge ni? Ka tu ka fate zilh hial ka tawng ta dah nen min hriatthiam pawh a ngai zui viau awm asin. Tia thupha a chawi lawk deuh nual hnu chuan Darkhupa chu engkim sawi tur chuan a rawn ti ta a ni. Darkhupa chuan Bulhmun Lalpa Darzinga'n a en ran lai chu a han thlek let var a, chutah an bul hnaiah chuan midang an awm em tih ena a hawi leh zauh hnuah a han thlek let leh a. Lalpa, i tupa hi i hmu leh thuai turah ka ngai e, a han ti ta sap a. Chu veleh Lalpa Darzinga chuan phawk deuh takin a rawn en kawk a, Ngawi teh tlangval, ngawpui ta mahni sawm lo liam bo ta chu a ni se phung chaih rual lek kha zawng khawiah damin va awm tawh suh khai. He i kam thawt hi ka benga rawngah za lohna che thukam che la angah ka ngaih tak hial chu, a ti chang ta rat mai a. Mahse Darkhupa chuan a awm dan ti dang hlek lo chuan Lalpa Darzinga chu a melh zui leh ran mai a. Lalpa, i lakah hian pawizah lo taka khawsa tur em ka nih le? I tupa hi a la dam ngei ang tih hi ka ring a, chu pawh i tan hian awlsam tea hriat theih tur a ni e, a han ti leh ta a. Lalpa Darzinga chuan tang deuh hruiin a rawn en leh a, E khai tlangval, i thil sawi pawh chu lo awi ta pawh ni ila, khawi lam ramah nge Taite hi a awm ang ni tih hi hriat phak va ni suh khai. Tamah naupang chumchiap vak vai chu Sapuiha ziau lakah a thih loh vek pawhin rilṭamin a tlu hlum daih tawh awm e, a rawn ti leh ta a. Chu veleh Darkhupa chuan hnai deuh zawkah a rawn thlek ha a, I tupa awmna hi i hriat duh zawngin i khawval upa hi lo dawp rawh khai Lalpa. Ani hi an chhan tha te neiin tu nen emaw i tupa hi an hruai bo va, hei hi a dawp dan erawh i thiam turah ka ngai e, a han ti ta a. Lalpa Darzinga chuan a thusawi chu a awih chiah lo tih hriat takin a rawn melh tur deuh nghut a. I tawng sual palh zawngin val upa meuh i puh chhiatna chuan thihna hial a thlen thei tih hi i hria ang chu maw? A ni lah tun thlengin ka tupa zawng hian khaw dang dangah a la kaiin kan khaw thenawm Panghun khaw pasal tha khauh ber pakhat nen hial an ni hian ka tupa hi an zawngin kan hnam lusei mite dan pawn lamah pawh ni sarih lai an thang tak hi maw? a han ti leh a. Chutih lai chuan Darkhupa chuan a lo melh fiah hle a, tunah hian Lalpa Darzinga hian a sawi hi a awi lo a nih chuan amah ngei hian Laltupa hi a la zawn a ngai mai dawn pawhin a hre nghe nghe a. Mahse Lalpa Darzinga ngei hian a val upa hi dawp se tih hi a duhthusam ber a la ni fan a. Hei vang hian a thu tawp atan chuan ka thusawi hi i pawm leh pawm loh zawng i thu a ni e, Lalpa. Eng pawh chu ni se, i khawval upa chu a lo let leh tikah han kawm chiang la, chu mi hnu lamah chuan a ni dawt chhuah theih nan chuan i hren a ngai mai awm asin, a tih leh sap hnuah a thutna chu a thawhsan ta a. Hetih lai hian Mualkil Pu Chala pawh Mualkil dang rawn kai leh te nen an lo inkawm laih laih a. Anni ho hian Darkhupa chhuak phei leh ta hi an lo be sap sap hlawm a. Mahse Darkhupa chuan a rul tawk vela a chhan hnuah Pu Chala chu lawmthu te a han hrilh a. He mi hnu hian pawn lamah chhuakin a tih tur pawimawh zawk chu chhui tur chuan khawdai lam a pan ta a. Mahse Lalmual a pelh hma chuan Mualkil Pu Chala chuan a rawn au vo va va. Heta a han let leh hnu hian Pu Chala hian a inah tukthuan ei turin a hruai lui ta a ni. Darkhupa chu Mualkil Pu Chala chuan a kawm nel nghal hle a, an heti takah hi chuan tukthuan ei kham hnuah pawh an la titi dun zui ta sar sar a. Mahse Darkhupa hian a hma bak hi a ngaihtuah ngat ngat reng tawh bawk nen, a enga pawh chu ni se ka thian Kukhama hi fin leh tura ka zawn hmuh a ngai a, kan inbosan takah hian a ni pawh khan min zawng ve thovin ka ring bawk nen, khua a lo awmsan veng veng hi zawng a dik lo ve, tia Kawlkhama nen an inthen dan chu a thup hnuah a han tho chhuak ta a. Hetih lai hian Pu Chala nupui chuan faisa thahnem el awl a lo bawk sak ve malh malh a. Heta chinah hi chuan Darkhupa hi a lawm ta hle a, hei vang hian an ni chhung ka rilru thatna hi la rulh tik ni a awm ve ngei tur thu te pawh a sawi ve ta sap sap a. He mi hnu hian Burhmun khua hi a chhuahsan thuai a, heti a han chhuah hlawt atang hian khawchhak lam atangin a ngawpui luh chilh duh ngei kha luh leh tumin kawng dang atangin a pan ta a ni. Darkawpan a tum hmun ngawpui a han luh leh lai chuan khua pawh a thim ruai a ni tawh a, hetih lai hian a hmasa ber atan Hranga leh Khianga te tawmna kha a han en hmasa ta ber a. Mahse Hranga te pahnih hian thlang lamah hnuhma an lo nei nual a, anni pahnih hian ngil takin khua an pan ni pawhin a lang ta nghe nghe a. Mahse Darkhupa chuan a tih tur a ti tawh a, he a thusawi hian Lalpa dar zinga kha a ti danglam lua pawhin a hre tlat lo. Khata chinah kha chuan Lalpa dar zinga kha a mizia a zir ru nghal ngat ngat a, khata a hmuh danah khan Lalpa dar zinga pawh hi a beisei loh deuhin engtin emaw tak chuan a buai ru tih hi Darkhupa rin dan a ni. Mahse a chhungkaw bil thil leh a khaw bil thilah hian Darkhupa hi inrawlh zui a tum lo hle a, Tunah zawng a hriat loh ral hote hnuchhui hna hian a rilru a lak leh tawh zawk avangin Darkhupa hian eng dang vak a ngaihtuah tawh lo. Darkhupa chuan hnu hma la lang te chu a zuk chhui leh a, tunah meuh hi zawng tum dan fel tak leh kawng khat chauh nei a ni rih tawh bawk nen zawmthim chian hma thleng chuan a chhui leh ta ngat ngat a. Mahse khawthim zual zel chuan a tlak thlakna ruam chu a rawn bawh thim zual ta bawk nen, a luhna ruam zau leh thim ruih maiah chuan riah hmun tur a zawng ta a. Hetih lai hian helai ruam hi a chhak ngawpui upa zet nen khan a la inzar zawm thla ruih mai a. A hetih takah hi chuan helai ngawpui upa zet mai hi mitling tawka thui leh zau a awm mai dawn em mawn chu tih ngawt mai chu a ngaihtuah ta hial a. Mahse ral hote hi mihring ve tho an ni a, anni hian bihrukna tha an hmuhna tur a nih chuan engvangin nge ani pawhin a zawn chhuah lo bik ang ni tih hi a ngaihdan nghet tak a ni. Hei vang hian mual daih chhung chu heng mite hi zawn a tum tlat a, he mi piah lamah an khawmual kil silai chhuh ngawt tute kha an nia a hriat tlat tawh bawk avangin Darkhup atan hian anni ho zawn hmuh hi a pawimawh dan a dang tlat tawh a ni. Chu mi tuk zing fir hma zetah chuan a han tho zut a, Darkhupa meuh zawng tih tur a neih hian a tur tawh bawk nge ni? Khawla thim ruai hnuaiah hian tukthuan pawh bawl lovin hnu hma a zawng nghal dah dah mai a. Rei lovah a beisei hnu hma ngei chu a han hmu a, mahse a chakna pui thla vela a hnu hma bel zawk ang khan a lo lan tawh loh bakah Khang mi pahnih tlanchhe ta te hnu kha a lo inbensan ta daih mai a. Hetih lai hian an hnu hma lah hi sahnu leh eng eng emawin a lo pawlh nual tawh mai a. Hei vang hian mi naran tan an hnu hma hi chhui fak tura zui theih chi zia zang a ni tawh lo. Mahse Darkhupa finna hian mi bak a nihna hi a hmang tangkai tlat a. Hetah chiah hian sahnu tam tak karah hian mihring ke artui hnu hma hi a thlir nalh thei tlat mai a. Hei vang hian mi tam takin mihring hnu an chhui reng rengin an ke phah arh lampang hniak hmanga an thliar laiin Darkhupa hi chuan hetiang hian sahnu karah hian chuan mihring ke artui hnu hma lam hi a en daih mai a. Hei vang hian salian leh te te hniak karah hian mihring ke artui rahna khuar lai bial kalh bik hi a duh tawka thui a chhui thei tlat a ni. Eng emaw chena thui pakhat zawk kalna hnu a han chhui hnu chuan chu hniak chuan thlang lam zelah lengkir sang em em mai. Mumang ramah pawh belh chian chak awm loh khawpa sang chu a pan ta tlat mai a. Heta chinah hi chuan pakhat zawk hnu chu chhui tum chuan a han let leh a. Chutah hnu pakhat zawk chu chhim zawnga kual deuh taka a zui fe hnuah tlai lamah hnu pakhat zawk kalna lengkir hnuaiah khan a chhui lut leh ta tho mai a. Heta chinah hi chuan ral hote hi an fin zia lah a hre chiang sauh mai a. Hei hi a lan chian em em na lah a hmu reng a. Tunah hian hetiang hian hmun khat pan nan hian tum khat zawh duh lovin hmun hrang atangin pakhat zawk hian an hmun lam hi a pan kual fe mai a. Hei hian an fimkhur zial a hril chiah a, hetianga an kal teh fo hi zawngin min a ran mai bakah pasal tha kei inti ve ngam ngat te pawh an duh tawkin an bum buai fo thei dawn tih hi a lang sa reng a ni. Darkhupa chuan chuti tak maia ral ho te an lo fing mai chu mak a ti tulh tulh mai a. Tunah ngat hi chuan heng a ni chhuite hi Kawlkhama te ho nen an awmkhawmna laia rawn che te kha an ni ang tih hi a ringhlel tawh hauh lo. Hetih rual hian helai a chhui luh lehna lengkir hnuai a han bih hnu hian he hnu hi a bo hmin leh hmak tawh a. He ni piah lamah helai lengkir leh a chheh vel ram leh leilung awm dan te hi huaimite liam kawn ni mai a mawi. Hmun hma awm dan reng reng te hian thihna rim a nam ngun mai ni hian a hre thei hial mai a. Mahse Darkhupa hian hlauhawmzia a hre lua lo va, hei vang hian helai atang hian ral ho te hi a hnaih tan chiah dawn tih hi a hmu ru khiap. Mahse Darkhupa hian hlauhna awmzia a hre lua lo va, hei vang hian helai atang hian ral ho te hi a hnaih tan chiah dawn tih hi a hrethiam khiau tawh a ni. Darkhupa chuan zan thim ruih tawh hnuaia lengkir bul chunglam thingzarah te chuan riahhmun a khuar hmiah mai a. Helai hmun danglam takah hian a mi duh te thawm leh riva hi a ngaichang zui ran mai a. Mahse zan rei tawh takah sapui pahnihin a hnuai lamah a rawn vel thuak thuak thin e tih loh chu engmah a hre hauh lova. Heng sapuite lah hian khawvar eng deuh ruai tawh thlenga an chan avangin helaiah hian sa emaw, mihring emaw dang an awm hnai lo tih hi a hriat theih mai a. Chuti ni lo se Darkhupa aia seh remchang zawk tur mihring awm hnai te chu sapui hian an vel zawk ngei ang. Heng sapui thankin pahnihte hi Darkhupa hian thawn buai pawh a tum lova, A hetih takah hi chuan a tawmna lah a him tawk avangin a chhinsan ngat nghe nghe a. A hetih takah hi chuan zing fima a han thlek thlak leh lai te hian a lawna thingkung kawr te chu anni pahnih hian an lo ham khawk ten tun mai a. Heti khawpa sapuiin an vel takah hi chuan Darkhup atan a mihring duh te an hnai rih lo tih hriatna tha tak a ni zui leh ta then a ni. Sapui pahnihte an kian hnu chuan a ei tur nei ang ang te chu a han ei malh malh a. Hetia a han inhrai pur hnu rei lovah hian muang changin a han chhut ta a. Chutah lengkir hnuai hmar lam ep zel chu a han bih zawm leh a. Mahse sawi tawng khan lengkir hnuai hmar lam zelah hian hnu hma a lang hlek lo mai a. Heti chung hian a piah mualah chuan a han per kai a. Hetia he mual a han kal pel leh tak thak hnu hian tak lam hreta luite kamah chuan hnu hma a han hmu leh ta a. Hetah chiah hian hmanhmawh zetin chu hnu hma chu a han chhui zui leh a. Mahse chu hnu hma chuan kham sang zet mai a pang bung nghut maiah a hruai lut ta tlat mai a. Heti chung hian he kham bung zet leh thim ruih mai panga inpawh tan deuh titih a kal a ngaihna laiah pawh hian a lut ve ta zel a. Hetia a han chhui zel takah hi chuan a kal zelna tur kham pang laklawh tak leh sang zet mai chu pialtlek thui zet maiin inham tan lehna awm lo lekin a lo tam ta hmuk mai a. Heta chinah meuh hi zawng ral hote hnu hma ni ngei a lang. He kham panglai vela thing zung lawr vela an inpawh tanna leh an rah chhan bel han mai te chu a lan chian nen, helai a va thlenna tawp kham pang pial tlet inchawng thla zui mai hi engtin nge ral hote hian an pelh bik ni tih chu Darkhupa chuan a ngaihtuah nasa ta mai a. Hetih lai hian pialtlek chung lam lah hi a chung lam kham tawp thleng deuh thaw chuan a inchhawn mam chhoh pur avangin Darkhup atan hi zawng he pialtlek hi pelh ngaihna a vang viau vang le. A hnuai thla zelah lah chuan rahbi tur awm ang chu sawi loh. Chung lam atanga tui hnaput chuan pat ek zul khawpin a bual huh thla vek mai a. Hei mai bakah ke zungpui tak ngial pawh inrah tanna tham khawp khuar emaw Lungpawng emaw pawh he pialtlepah hian a awm hauh lo. Darkhupa chuan zingkhaw eng ruai tawh thlarah chuan ralhote inham tan theihna thin lah chu a hmu fiah ngang mai a. Hetia a han thlek nawn lah hian anni ho hi an kal thin ngei a ni tih lah a chhian tlat avangin beidawn lah a tum lo hle mai a. Hetih lai hian kham hnuai lam bung nghut mai. A hnuai thuk fe ah kham hnuai pawh lang lang tha lo khawp a thuk a, ngawpui inzar thim ruih chung lam thing zar te chu a zuk thlek dak dak reng mai a. Heng ngawpui te lah hi a upa tawh hle ang tih lah a lan teh nen a awmna a la zuk hlat hle avang hian he kham hi a sang tawkin a awmna lai pawh hi kham chanve awm vel hi a ni chungin a sang tawk vai vai hle tih te hi a hmu reng mai a. Hetih lai hian sar thli lah a tleh thum veng veng reng mai a, he thli virna zet mai hian a kha tawka a rawn chhen chet ve leh lawih lawih thin avangin Darkhupa meuh pawh a inham tang zo lo ve teuh thin hle a. Mahse a tumna hian a nawrin a nawr tet tet tawh a, hei vang hian Darkhupa hian ral ho pawh an kal theih chuan he pial tlep pawh hi an pelh theih chuan ka va han pel dawn rua e tih rilru a put hi a ngaihtuah lui nghut tawh mai a. Hetia a rilru a siam sauh sauh lai hian a mit lah chu a len uluk hle a. Hetia khawla thim ruai hnuaiah fim zawka a han thlek kual leh lai hian a ke rah chhan si chiah kham panga lung leh lei thil deuh inchhikna lai chu a han hmu ta a. Chu veleh khampang lei thil deuh laia lungtum lian ang reng tak mai, arbawm tiat ai mah a lian tur inphum deuh kuk chu a theih tawp a er deuh ngar ngar khawpa inham tang chung chuan kun chungin a han bih hnai a. Hetah chiah hian he lungtum leh lei thil insikna lai hi a lo awng kual vek mai tih chu a hmu thei ta a ni. Darkhupa chuan chu khampang lei ṭhil laia lung inhnawh tup mai chu a ke chuan a han tlawh det a. Chutia a han tlawh ve leh chuan chu lungtum nia lang chu awlsam tein a che ta hrut mai a. Chutah chiah chuan dim te tein a han tlawh zui leh a. Hetia a han tlawh nawn tak zelah hi chuan chu lung chu a pawn lama a kiar tih mai loh chu a chhung lam chu a phek vek tih leh a rit hauh lo tih te chu a hre ta mai a. Chutah na zawkin a han tlawh leh dat dat a, hetia a han tlawh zui leh takah hi chuan chu lung chu chhung lamah a tawlh lut ta daih mai a. Chutah chiah chuan chulai kham pang chu duh tawka luh theihna tur khawpin a lo kaw huau mai a. Chuta chinah chuan Darkhawpa chuan ralhote chuan helai hi luh bo nan an lo hmang thin tih leh an luh hnuah lung chu nawr tawlhin an kharpui leh daih thin tih chu a man thiam ta chat mai a. Chutah khampangah chuan ṭanhmun engmah a awm loh avang chuan a ke lam chu chu khampang puk kuah chuan a han rawlh hmasa a. Chu mi hnuah muang changa a luh hnuah a pum chuan a lut awlsam ta et mai a. Heti a han tawlh luh hnu hian a chhung lah chu a lo var thla deuh ruih mai a. Heta chinah meuh hi zawng heng a ral um te hi an fin zia leh thil an chik zia te hi a chiang zual ta kher mai. Mak deuh mai chu he kham pangpuk a luh tirhna hi mihring chen theihna khawpin a lo var hauh lo mai a. Heti a han luh hian hnuai lamah awi ang reng taka a kuak thlak rul avangin hetah hian tawlh thlak a ngai dawnin a lang ta tlat mai a. Heti chung hian a chhung boruak hi a zang em em thung a. A hetih takah hi chuan eng chenah nge a kawpui hi a zuk thlen dawn tih ngaihtuah tlat chunga tawlh hi Darkhupa tan chuan a pawimawh hle ang le. Chung lamah lah a kawhnawhtu lungtum kha a sir lamah mihring thut lem tawk velna tura liana lungto lawt karah a lo tawlh lut a lo ni a. Hei vang hian pawn lam atang hian tihsual phei chuan he a kaw hnawhtu hi a kuah hian a lum liam thla vak thei reng mai a lo ni a. Hetia a han hmuh thiam chinah hi chuan Darkhupa chuan fimkhurna a nei lian leh ta thut a, a vannei a siamin a kuah hian a ti lum lut ta lo hlauh te kha mak a ti zawk hial mai a. Chutah rang takin a han tawlh let chho leh a, heta a kaw bul a han thlen leh hian lungphek hian a kaw pawn lam chu a khar leh ta a. He mi hnu hi chuan a kaw thla zawng zawng hi a thim zui leh ta hmuk a, chutah meuh zawng dar khup atan chuan chet pawh a nuam ta zawkin thim zinga a tawlh lai pawh chu ral hote tan chuan lo hmuh mai a harsa zawk tawh ngei ang. Darkhup a tawlh thla zel chuan a kaw lo kawi ta deuh te chu a chik thei hle a, tunah hian a kaw var lai a tlak thlen thut chuan tiin a milu lak chem pawh a phawi sa ran tawh mai a. Mahse a beisei angin a kaw var lai chu a pawh mai ta lo tawp mai a, chu a chhapah hetia a kawi deuh nghut hnu, kawi thum lai a pel leh hnu hian hnuai lam zelah bir zawk leh zim zawkin a kaw thla ta zel mai a. Hetia a zim tak hle ah phei hi chuan amah lah pate chhe tak a lo ni lo bawk nen, bawkkhupa a tawlh lenna tawk tawng tawngin a lo kaw zui tlat mai a. He a kaw zim leh bir thla zet lah hi hnuai lamah tuin a chiah nal zui tlat avangin Darkhupa tan chuan duh aia tleng chak a awl ta kher mai. Chu mai bakah a milu lak chem lek reng lah chuan a tawlhna kawthla lungkaw ko te chu a khak ri leh bal thin a. Chuta chinah chuan a milu lak chem chu inkhak ah palh thulah leh a khak ri tur laka ven nan chuan a diar chuan a vet ta ngawt mai a. Hei mai a la ni lo cheu, a tawlhna kua hi a thim thla tulh tulh mai a. Tunah hian a luh tanna kua atang lah khan mau tlawn thum aia thui mah tur tleng thleng thla tawh Darkhup atan hian tawlh let leh ngaihna pakhat mah a awm tawhin a lang tawh hauh lo. Mahse rilru zam duh eih lo Darkhupa chuan a hnuai lam kaw thla zel. Ai mit thawn chu nep te tih tur khawpa thim thla vek chu a su thla hmiah hmiah mai a. Hetia thim tih piah lama thim kara a taksa leng tawk tawng tawng a zima a tawlh thlak deuh fe hnu hian thawk leh khatah a hma zawn chu a lo eng ta ruai a. Chu veleh lungkaw bang tawn tawnah chuan a han innem ding hram a, hetia a han innem din lai hian amah lah hi a letlinga a tawlh avangin a kaw bir tak avang hian a lu lam chu hnuai lamah a awm ta va mai a. Chutah a hnuai lam lo eng ruai tawh chu a mit fim kak chuan a han en vang vang a, hetia a en pah hian a beng pawh chu fiah takin a chhi ran mai a. Mahse helai lo cover laiah hian mihring thawm emaw, thawm dang emaw a hriat tak lovah chuan muang changin a tawlh thla leh ta a ni. A tawlh tan lehna atanga pen 30 awm vela thui a han tawlh leh meuh chuan a kua chu a lo var ta huau va. Helai hmunah hian lunglian tak tak leh hnawl hnawk a lo awm nuai mai a. Chu mai bakah helai puk kawkel pang khawi lai lai atang hian eng a rawn lut nual a, hei vang hian Darkhupa chuan helai hmun hi khampang pawn lam atang khan a hnai hle in a hria a, tunah hian eng rawn luhna lai pawh hi khampang lei leh lung khi kar atanga rawn lut te chu a ni tih lah a hrethiam mai a. Heta chinah hi chuan a kaw thim china a tawlh laia a boruak rit zet pawh kha a lo zang ta haih mai a. Mahse helaiah hian mihring tumah an awm lo tih a hriat hle a. Hei vang hian Darkhup atan chuan a chhuah lehna lam zawn chu a tih mak mawh a ni leh ta a. Mahse chung lamah a tawlh let theih tawh loh tih a hriat chian tawh avang hian hmun tin mai chu a han bih kual nghal a. Mahse rei a zawn hma chuan a sir ding lamah chuan lungpui pakhat hnuaiah zau zetin a lo kaw hul mai a. Heta a han luh leh hnu hi chuan kal pangngai taka chhuk zawng bir deuh hleka kal theiin lungpui hrang hrang a kaw bir thla zawnga lo toh lawt hrang hrangah te chuan a zuang thla ta theuh theuh mai a. Mahse a chhuk tanna atanga pen zahnih awm vela thui leh bir a luh thlak hnu chuan a hma aiin a lo eng zual ta hle a. Hetiang hun eng zawk a thlen atanga thui lovah hian mihring tawng thawm a hre ta thut mai a. Hetia mihring tawng thawm a hriat veleh hian a dar ding lamah hian thalfangin a rawn thil ta chat mai a. Heti hliam a tawh veleh hian a fimkhur teh nen. Ral hote hlauhawmzia hi a hre zui ta tho tho mai a. Mahse a bul maia lungpui pakhat phena a tawlh luh leh hnu chuan a dara thalfang bur va chu a han phawi zawk a. He mi hnu hian a thalfang chu phawiin a ngul chu bial pawp khawp a naiin inchhe ru rat rat chungin a kuai kul ta zaih mai a. Hetih lai hian ral hote zinga pali hian an rawn ve hnai chho ve mek a, tunah hian a cover zau zawk a ta thleng tawh bawk nen lunglian zet zet ngir khup mai karah hian invehna hau tak zet chu a thleng a ni chawp chilh mai a. Hetih lai hian ral hote hian helai puk chhung lunghmun hi an lo pal ngun tawh bawk nen an hun hma lamah phei chuan tawm nan an lo hmang ngun tawh tih hriat takin an lo bel hle tawh mai a. Hei vang hian Darkhup atan hian a beisei aia fing leh khoh ral hote hi hmachhawn an huphurh awm viau vang le. Darkhupa hian ral hote chung chuanna hi a hmu thiam vek tawh a. Hei vang hian tunah pawh an luh thinna pu biru leh danglam zet mai karah hian an chi nawi mai mai dawn lo tih hi a hre khiau mai a. Heti karah hian tunah lah an puk hriat chianah ngei an lo dang chat mai a. Heti a nih chuan a mal tanna nen Darkhupa hi hoteah thi thei reng a ni tih hi thil lang reng a ni. Darkhupa chuan a dar hliam thi zawih zawih reng pawh chu pawisa duh tawh lo chuan a thal ngul chu a kuai sa ngat mai a. Hetih lai hian ral pali te pawh chuan a sir tawn tawn leh hma lamah an rawn hual phui lek lek tawh a. Mahse lungpui lian tak tak a thente phei chuan puk chung lam hi a ham tawng a ni mai awm mang e. Tih tura insawr dawh chho thliah thluah lian tak tak karah hian an taksa rawn inlan hi an hlau ve hle a. Anni ho hian heti khawpa an kawngpui biru leh an chawlhna thin he puka rawn chhui lut thei he mihring hi a aa lua dawn lo tih hi an man ve chat tawh avangin Darkhupa hi a nep lo hle ang tih hi an hai bik hauh lo. Hei vang hian anni pali hian chan lam pawh an rawn insem nghal nalh mai a, a heti takah hi chuan Darkhupa tan chuan huaisenna piah lamah a fin theih tawp a ngai ta kher mai. Darkhupa chuan anmahni rawn lang si lova an thawm ri leh sat thin chu a ngaithla khiau mai a, Heti a han ngaihthlak chian hnu hian anni ho hi hnuai lam zelah lungpui hrang hrang karah hian an rawn tawlh lut leh hret hret tih hi a hre ru khiau mai a. Chutah chiah chuan a ngaihtuahna chak zet chuan chung lam chu a tan a him tih a rawn hriat tir chat a. Chu veleh a bul maia lungpui pakhat bangah chuan a zuan kai zauh hnuah chung lam zela lungpui lian tak tak inchher chhuan chho er urah te chuan a kai chho ta a. Chutah puk chung lam thleng chho dawna indawh chho lungpui inkamki thluah karah chuan a han kun kual dah dah a. Hetia a lawn kan daih lai hian ral pali te hi chuan a awmna hlui ngei kha an rawn veh dawn tih hriain a duhna hmun takah a zut bih ta ran mai a. Chuta tanga rei lovah chuan a duang ngeiin pakhat chu a hmu ta ngei a, he pa hi amah aia upa tur leh cher ria thal mai. A mitmeng lah mihring rilru ver ther zet tih hai rual lova meng de deuh kar mai hi a ni nghe nghe a. Chutah a awmna hlui velah a la tawlh dan dan reng chu a kawng chin chung lam a rawn lang leh a. Hetah chiah hian Darkhupa chuan a thal fang chu na zet maiin a han thlah kawh tha ta pawt mai a. Chu veleh chu pa chu a hnute veilam hnuai taka thal fang lut zawk avang chuan a zangthal zawnga a tluk hnawk hnuah a tal nghal chawr chawr mai a. Hetia an thian a tlu thlawrh thawm leh a uk thawt thawm avang hian midangte pawh chuan a awmna hlui chu an hual zim nghal thuai thuai hlawm a. Mahse hetia an thian pana tuar thawm an han hriat tawh pawh hian anni a la bang pathum te hi chu an chi ai chuang hlek lo mai a. Hetia an thian pa a tluk takah hi chuan pasal tha dang tam zawk chu ni se rilru mumal pu lovin an thian pa hi an rawn bawh ngawt ngei ang le. Mahse sawi tawng khan anni pathum hian an rawn hnaih nghal huk duh hauh lova. Hei vang hian heng mite rilru fim zia hi Darkhup atan chuan hriat hmaih chi a ni hauh a ni tawh hauh lo. Hei mai bakah an chi ai loh lutukna hian an hlauhawm zia a hrilh a, hetiang hun tawhah mihring chi ai lo tur an tam dawn loh nen heng mite hi mihring huaisen leh buai ngai lo an nihna a lang chiang tawk hle mai. Darkhupa chuan midangte insawr zim zel lai chu an hawi her a chik hle a. Hetih lai hian anni ho hi zuk kah mai theih turin chiang zawka rawn inlan an awm lo thung a. Mahse an ke leh an lu lam chauh te, a changin an dar khing chauh te a rawn lan leh thin lai hian a awmna hlui ngei kha ral ho te hian an la veh tih hi Darkhupa hian a hre thei mai a. Hei vang hian a awmna hi an rawn hriat hma hian pakhat tal hi chu thah leh a tum hle a. Chutah a tumna chu chhuah lam hreta lung indawh pakhat chungah chuan a han persan a. Hetia a persan hnu rei lovah hian a tumna hlui atanga hnai takah khan pakhat chu chak zetin a phe lut zauh mai a. Hetia rang taka he pa a tawlh luh zauh lai hian Darkhupa chuan a thal fang chu a lo thlah leh hman hlauh mai a. Hetah zet hi zawng Darkhupa mit chak zet hian he pa phe zauh pawh hi a tan thil pawi a thlen tir leh ta chu a ni ta ber a. He pa na tuar rak hrat hian kan hnungah a awm tlat e tia pham zawi zeta a rawn hrilh takah chuan an zinga pahnihte chuan a awmna hlui lam tuna an veh mek hi an tawlhsan nghal zauh mai a. Heta chinah hi chuan a la dam pahnihte hian Darkhupa hi hnung lamah a awm nia an hriat tawh avangin a hnuai maiah chuan an rawn tawlh thleng ta tlat mai a. Heta chinah hi chuan he mite pahnih hi an rawn lang zui leh ta hlek lo mai a. Mahse anni hian chung lamah a awm tih hi an la hre lo nia a lan avangin Darkhupa tan hian chet fuh theihna hun chhe te erawh a la awm niin a lang a. Mahse hnuai lam hi an rawn veh tanna lai a nih bakah a velah lah an ni. Helai hrechiangtu tan luh zung zung a awl tawh avangin Darkawpa awmna hi an rawn man thiam thuai dawn tih hi a chiang ta riau mai a. A hetih takah hi chuan Darkawpa hian a awmna hi sawn leh hret a tum ta a ni. Darkhupa tawlh leh hret chuan hnuai lam hreta lungpui pakhat indawh kang uaih chu a han thleng thla a. Hetih lai hian a hnuai maiah chuan hnahthel rah rik thak thawm a hre ta a. A chutih takah chuan pakhat zawk ni ngeia lang lah chu a tawmna lungpui lian zet thlang lamah hian a rawn phe zauh mai a. Mahse Darkhupa tan chuan a hnuai rawn hnaih zawk ami hi ngaihven hmasak a rem ta riau mai a. Chutah a bawh deuh titih tawhna lungpui chung chhim lam hretah chuan a han tawlh phei a. Hetia a han tawlh phei hret hret lai hian pakhat zawk chu tlak lam hreta lungpui pakhat hnuaiah chuan a tawlh lut lai a han hmu leh ta zauh va. Mahse he pa hi a tawlh chak hle a, chu mai bakah a tawlh luh lehna lungpui hi chhak lamah a chhuahsan leh nghal nge ni? A awmna ip lamah emaw, a luhna lamah emaw chuan a rawn chhuak zui leh ta hlek lo mai a. A hetih takah hi chuan pakhat zawk, a thlang lama awm chu Darkhupa chuan a han thlek thla leh a. Hetia a han thlek thlak lai tak hian chu pa chuan a awmna lungpui chung lam chu chiang zet maia rawn thlekin amah tak mai chu a rawn hmu chiang ta kher mai. Hetih lai hian a bawh khup rengna lai lah hi he pa awmna nen hian a inhnaih hle a, hei vang hian dar khupa lah a lo bawk khup tlat mai bawk nen a thal fang rawih chu a rem tak loh avangin chu pain a lu thawi thuak a, hmanhmawh zeta a thal fang a rawn thlah thuak lai, a thal fang dang a phawi leh lai tak chu a milu lak chem phawi zawk pah chuan dar khupa chuan a zuk zuan ta thuak mai a. Heta a zuan pa a milu lak chem a han vai chhuk zawk lai hian he pa hi rang takin a lo pe tek ve thuai a. Mahse he pa hian a lu chu lo veng hman ta mahse a thal fang a phawi leh chiahna ban hi a chan ta tho mai. A ban ding lam a kiu china chhum hmawk avang chuan chu pa chu a che thawt mai a. Hetia a che fuh lo tih a hriat takah hi chuan rang takin a thianpa awmna lamah chuan tlan chhoh tumin a phe chho nghal thuak mai a. Mahse hetia a tlan chho lai hi leia dar khup a tla thleng inlet leh zawk hian na tak maiin a milu lak chem chuan a han vawm ta nghet mai a. Chutah meuh zawng lungpui kara chupa tlan lut leh tan chiah hnung zangah chuan dar khup a milu lak chem chu a bur ta ngur mai a. Hetih lai hian pakhat lah chu thinrim taka rum dut dut chungin a rawn lang zawk mai a. Mahse heti a rawn lan lai hian Darkhupa hian lungpui dang belin a lo chang let leh hman hlauh mai a. Hetah chiah hian hmun leh hmunah a rual deuh thawiin an inhmuh rual rual hian an inkap tawn ta zawk mai a. Mahse hetiang hun bichilh ta lutuka inkahna meuh hi zawng Darkhupa emaw? Chu pa emaw chuan an tum ve ve an hmu mumal hman ta lo ve ve bawk nen Darkhupa thalfang hian he pa beng hi a thawi thler hawk laiin Darkhupa pawh a nak a, chu pa thalfang chuan a thawi thi thawt tho mai a. Mahse heta tang hian he pa hi a pil hmin nghal hmak mai a, hetia a reh zui tak hmakah hi chuan Darkhupa chuan a zawng zui nasa ta hle a. Tuibur hmuam ta dawn aia reimah a zawn hle hnuah pawh chuan chu pa chu a hmu ta reng reng lo mai a. Hetia a zawnna lamah hian a ni thah hmasak te ruang pawh hi Darkhupa hian a hmu chiang hlawm hle mai a. Mahse mi pakhat a la awm a, he pa hi a thah leh phawt loh chuan Darkhupa tan chuan Muangmara khawsak chi a ni hauh lo. Chutah a thlang lam thla chu thawm dim zetin a han veh leh a. Mahse hetia thlang lam a han veh thlak lai hian hmun pakhatah chuan veng uar khawpa puk kaw lo eng uar chu a han hmu ta a. Chu veleh chu lai kua Saipum leng tur khawpa zauah chuan a han lut thla thuai a. Mahse thui a luh thlak hma chuan chu puk kaw ko tawp lamah chuan thing hnah leh ram hrui te a zuk hmuh tak avangin chu lai hmun atang chuan pawn lam lo lang chu a hmu zui ta mai a. Chu kham hnuai hrul chiah a puk chhuah lehna lai kaw ruih mai bul vela thingṭiak hnah thenkhatah te chuan thisen thar lam tak tak a lo kai li liai a. Chuta chinah chuan kha pa kha chu puk pawn lam kham ep ngawpui lamah chuan a tlan chhuak ta tih a hrethiam ta a. A chutih takah chuan rang takin puk kuaah chuan a lut chho leh a. He mi hnu hian a rilrua a hriat reng thin ti turin a hriat loh ral hote ruang pathum chu hmun khatah a thiar khawm ta a ni. Darkhupa chuan a mi thah ruang pathum te chu a tuai let hneh hle a, mahse an pangah te hian a thil duh tak, a mihring vun zial rauh zet mai a ser awmze nei zawmtu awm ang chu a hmu ta tlat lo mai a. Chutia uluk taka a thai leh fe hnu pawha a la hmuh tak loh avang chuan thinrim inpet fan chungin an theisa um thleng chuan a han keu sak ngat a. Mahse hetia an kum kar ber a han en sak hnu pawh hian a thil duh hi a la hmuh tak loh avangin an zinga tlan chhe ta tal khan a thil duh hi a pu awm e tih ngaihdan chu a nei ve ta deuh va. Chutah a dar hliam lo la thi tuam tuam reng chu a han tuai vat vat a. Tunah hian a han hahdam takah hi chuan a darna chu a zual ta deuh bawk nen, a thil zawn a hmu ta bawk si lo chu puk pawn lamah chuan ramhmul damdawi zawn thuai tumin a han vak chhuak ta a. Mahse chutia a han vah chhuah lai chuan enge a hriat ni, puk kaw kaw tlang pawn lam vawn chat pah chuan a han ding leh chat a. Chutah muang changa a luh leh hnuah ralhote ruang pathum zinga a laia mi sam zial kar, a beng veilam kar thla chu a nghawng tluan chuan a sam hnawk nuai keu chuan a han bih ta sawk sawk a. Chu veleh a lawm hle tih hriat takin a han khi ta sak a. He mi hnu hian he pa beng kar atanga ser awmze nei tak kal thla raih mai. A nghawng sir zai zai a, a dar thleng thla tep a inzawm thla hi uluk takin a milu lak chem chuan a pan thei ang berin a hlep ta a ni. A hmel hmai en aia parorum leh fing zet, khawkhat pasal tha ral lu pawh pathum ngawt khai tawh Ralbunga chuan a naute zinga pakhat An hnuchhuitu an awm tlat nia an hriat atanga chu ral lo dang tur atana an dah te zinga mi a rawn tlan thleng hlawl chu an puk chhung thim ruih maiah chuan a melh rum hle mai a. Hetia an hotu ber mak tak tak leh rawva tak taka che thin hmaa a han thing thit rawp lai hian Zabanga hian an hotupa hi a ṭih tawh sa nen a khur chhia hi a ni tawh mai a. Tin, Zabanga hian an thian zinga pakhat, an rochhui lai kawng chhinchhiahna ser an siamna ngei kap hrima a thi tel ve ta lah chu pawi hi a ti hle mai a. Mahse, khara hlauhawm tak mai. A hmel en reng reng pawh a la naupang tih hei rual loh hriat dan khan an vai atan him lohna a siam sak ngei dawn tih a hriat tlat avangin ani Zabanga hi a petek bo lo thei lo kha a ni a. A khatih takah kha chuan amah lah in ser pawimawh tak hi a pu ve tlat mai bawk nen, Zabang atan hi chuan khara rorum zet laka ta kha a put bo mai loh zawngin an hotupa leh midang pathum an buk pakhata lo la nghaktu te tan hian thil pawi tak a thlen theih avangin tiang khan a pil bo ta mai kha a ni.